bên đó là cái gì kha bác ạ miếng đủ là wá cái này tụi cái gì kha cái này chết tổ bro cái lỗ bị lạnh chứ bây khách bạn có dùng thế làm mồi khi suy phí thì mình người ta sao cái phút đó khi kha là mấy mày Helpline TV channel lo thlir thin tu te in zawa in chbe le ve kule ai tun tuma hian topic pe mo tak mai kan ngai thla ho le do na kopui mechia kan kopui nula khan min du tak takem mi lo hmangai tak takem ti hriat thei dan kha karon soi ve le thung do na chuan uluk takin lo en ta la chuan I hemi hi I lo chin chia I lo hrenga ani chuan kami kopui laka khanin I kopui mechia khain hmangai tak tak chenge tak tak lo che kami hriat theina konga khanin I kong tam takin na tran pui don che ni ti ka thiam du che ni chuan ka video te thai lo ti ni chuan I lo like anga comments te lo nu chia ve ngei do ni ole mechia te hian mi pa hmangai em te hi ka hmangai che ti nan soi ve fo thina ka hmangai che ti soi trong kam hi mai se tan chuan hmangai tak tak lo te ne na chuan soi hi thil har sa em me nia ma se an hmangai tak tak te ne na chuan khovelami zong pon rema se point reng lo ani chuwang chuan henga tang te po hian min hmangai tak tak lo hi a hriat ve the ni ikopui ipial nu kha ache zia tang khan a hmangai lo che kha inge I hretai ve pokang ti kha lo rele ta la chuan ipial nu chuan a hmangai tak tak che ni chuan a chung te le thian te mu ve turin a du thin chenga mi hma za pui lowin apial pai ni thu le in hmangai ani ti kha lantir a du thinang chuan Facebook lama te WhatsApp lama te po aza pui ngai lo chenga chuan mechia te re hian an hmangai le an du te hi Facebook a te po I an za pui ngai lawa thalak dun na te po an post ve thrin ani chuwang chuan hemi hi atlang puin I an thrina chutia anga ibial nu in ati thrin ani ngai chuan a hmangai tak tak lo che ti kha I kong tam takin hre thei do ani mechia te hian an bialpa an hmangai tak tak te chu the to pinan ngai poimwa ti sak the vak nei lo ma se a thu in an kol thar o emo phim khurang cheu emo icha sual pal ange ti te in an chalom lom trin ani chuan an hmangai te hne na chuan rel ru le ti tak mewin anin hlan thin poka chuan an tongkam an hman dan te po an hmangai tak tak te bula chuan an tongkam hman te po atang ve thin ani chuwang chuan henga tang te po hian I min hmangai tak tak chenge tak tak lo chakha kong tam takin a hriat ve the ni a to per na tan chuan ibial nu khan a hmangai ve tak tak che ni chuan ilaka hathik thuwa cheve thinang ti kha lo hreta la meichia hi atlang puin mi pa ai ma hian an thik tu hi chama zo kha chu lo dewa po an buai vak thin ani chuan nula dang ne na in lo khosa thin alo mu che a athik thu nge athik thu chami alawa athik ngai me lo che ni chuan hmangai tak tak lo che ni ti hre theyang amaro chu I alo thik fo thin che a ilaka thik thu pe che thrin ni chuan hmangai ve che ni ti kha kami kha I lo hreta la chuan chuti rualin ilaka athik thu pek che rol khanin aring tok che in zalen takom tir che adu bok to na atuk pok to ani ti kha lo hreta la zalen taka thiani koma phal sak pokang chuan aring tok em thawang che ti kha lo hrele ta la chuwang chuan mai chia te hian I an mi pa hmangai em te chu an ring to ka chuan anin pha diama an thunu aya anom thiam bok thri ani ti kha lo hrele ta la ole ka ti zong khani le phot se ka channel te lo la subscribe lo ni chuan mi lo subscribe sak ve ta la chuan le pe ka video tak te karon upload chhole zel tura ngai la ingponi se ka video mi lo thlir sak thin tu te zong te
Zawai chunga lom thu kan soi duwa chuan in ngai dan te comments lama te lum sia ve ngei tu ania Enga tinge ichian inga izong imishing pui nge laka enga ti ibe se iti san faka in ngana na ilong man mai chin le ato pa dang ma bak in le chin si a in manga iviaw emo in ti lai po khan na tam tak khenin an kal san le chi a limna tam tak ipe emo iti ti po khan imi tu ti tlai nan hoi san le chin si ani lom ni chu wang chan mang ina fam kim nei tu lali swa mangai na hian lo luang liam jok la lali swa hi in ni hian me sha thar le la ta chan lom na fam kim chu amani